Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu si Lian Sangpuia. Vawiin khan Presbyterian leh Baptist Kohhran ten Missionary Day urhsun takin an hmang a, Presbyterian Kohhran te chuan an Kohhran din tan ni an lawm bawk. National Tobacco Control Programme hnuaiah Serchhip District-a mipuite zuk leh hmuam lakah fihlim an pung chho zel. Nizana Uttar Pradesh-a Kannauj District-a Giloi khua lirthei chetsualah mi sawm an thi. Iran President Hassan Rouhani chuan an ramin Ukraine khualzin thlawhna an kahthlak palh avangin pawi an tih thu a sawi. Vawiin khan Presbyterian Church of India leh Baptist Church of Mizoram te chuan Mizorama chanchin tha thlen ni Missionary Day chu urhsun takin an hmang a, Presbyterian Kohhran te chuan an Kohhran din tan ni an lawm bawk. Presbyterian Kohhran chuan tualchhung Kohhran remchan dan angin Kohhran thenkhatah chuan chhunah inkhawmna an buatsaih a, thenkhat chuan zanin hian Kohhran din champha pawlin hun an hmang ang. Chawhma inkhawmah Presbyterian Kohhran Mizorama a din dan te ngaihthlak a ni. Presbyterian Kohhran hian Kohhran din tan ni atan January 11 1994 a pawm hnuah kum 2016 Synod inkhawmpui chuan Mizoram Presbyterian Kohhran din tan ni hi Synod ni pawimawhah telh ve ni rawh se tiin a rel a. Kum 2018 Synod inkhawmpui chuan January ni 11 hi Kohhran inkhawm buatsaihin urhsun taka hman ni rawh se tih rawtna chu tha a ti a, an hmang tan ta a ni. Serchhip khawpui leh chhehvela Presbyterian Kohhran te chuan Mizoram Synod inkhawmpuiin a lo rel tawh angin Kohhran inkhawm urhsun takin an hmang a, vawiin chawhma inkhawm an neih bakah chawhnu lam khan Kohhran thenkhat te chu an zaikhawm bawk. Vawiin khan BCM tual chhung Kohhran engemaw zat chuan chawhma inkhawmah Mizoram chu Lalpan a zawn chhuah dan leh tuipui ral atanga missionary ten Mizoram a rawn luh dan te, chanchin tha an hrilh dan te an ngaithla a, Mizoramin chanchin tha a dawn avanga lawmthu sawina te an nei bawk. Lungleiah pawh Missionary Day hi urhsun takin an hmang a, chhim lama Kohhran lian ber BCM chuan he ni pawl hian thupui thlansa neiin Kohhran tinah sermon ngaihthlak a ni. Lungleiah chuan Pathian ni ang maiin khawlai a reh a, dawr inhawng a awm pheuh pheuh a, lirthei hmanga sumdawngte pawh an rehin BCM Kohhran tin deuh thawin ruai an ṭheh. Hetih lai hian veng ṭhenkhatah mithi an awm avangin Kohhran inkhawm nei lovin ruai ṭheh ringawt te pawh an awm a ni. Association for Voluntary Blood Donation, AVBD, chuan vawiin khan thuchhuah siamin sorkara blood bank atanga thisen lak dan tur chungchanga tun hnaia ruahmanna thar siam chu AVBD chuan uluk leh fimkhur takin a thlir mek a ni, an ti a. Thuleng vak tam tak karah Mizo mipuite chu chi ai mai lo tur leh thisen pek kawngah pawh hnual phah nan hmang lova thahnem ngai taka thisen pe chhunzawm zel turin a ngen. AVBD chuan blood bank atanga thisen lak chhuah chungchangah pawh a tul angin Health Department hotute pawh dawr zel an tum an ti a, thisen pek chungchang chu thih leh damkar thil a nih avangin mipui mamawhna hriain sorkar pawhin mipui thatna tur a ngaihtuah zel an beisei a, thisen mamawhtu damlote tana remchang leh tha ber turin thil a kal zel an beisei tlat a ni tih an sawi bawk. Kum 2019 chhung khan Mizoram pumah voluntary donation hi 94.47 a tling thei a, kuminah pawh thahnem ngai leh zuala tan la a, uar zawka thisen pe zel turin Mizo mipui a bik takin thalai zawng zawng te an sawm a ni, an ti. Mizorama Blood Bank 11 zinga voluntary donation thatna ber chu Civil Hospital, Aizawl Blood Bank a ni a, thisen an dawn zawng zawng unit 10,500 64 atangin unit 10,473 chu voluntary donation niin 93.11 a tling a. Voluntary donation hi District Hospital Champhaiah 92.73, District Hospital Siaha-ah 92.15, District Hospital Serchhipah 90.88 a tling bawk. Chutih laiin Voluntary donation hniamna ber District Hospital Lawngtlaiah chuan 69.56 a ni thung a ni. National Tobacco Control Programme hnuaiah Serchhip District-a mipuite zuk leh hmuam lakah Fihlim an pung chho zel. Kan correspondent thunawn danin kum kalta January ni 2019 atanga December chhung khan National Tobacco Control Programme hnuaiah Serchhip District Anti-Tobacco Squad te chuan Serchhip College leh zirna in 81ah Tobacco Control Awareness Programme hmangin Kohhran leh NGO programme hrang hrang 31 ah vaihlo leh a kaihhnawih that loh zia inzirtirna an nei a. Cigarette and Other Tobacco Product Act kawtpa dan keng kawhin Serchhip khawpui leh chhehvel hmun hrang hrang sorkar pisa, bazar, sumo, auto, taxi stand leh puipuna hmun hrang hrang hmun 81 ah Anti-Tobacco Squad ten squad drive neiin dan phal lohna hmuna meizu 289 an man bawk. National Tobacco Control Programme hnuaiah Serchhip District Hospital Trauma Building-a vaihlo leh kaihhnawih zuk leh hmuam laka fihlim duhte enkawlna Tobacco Cessation Clinic chu mi 395 in panin Tobacco Cessation Clinic pantute hi mipa 42, hmeichhia 253 an ni a. Heng zinga mipa 29 leh hmeichhia 37 an vaiin mi 66 te chuan vaihlo leh A kaihhnawih zuk leh hmuam an bansan tawh bawk a ni. Congress party thalai MPYCC chuan Civil Aviation Wing Principal Consultant Pu J Lalhminglena Wing Commander Retired chungchang Mizoram Lok Ayukta leh Chief Minister hnena an hek chungchangah an ngaih a tha tawk loh thu an sawi. MPYCC chuan Pu J Lalhminglena laka corruption case siamsak nghal tur leh a hna atanga ban nghal tura Congress thalai Headquarters in lehkha Chief Minister Office leh Mizoram Lok Ayukta A theh luh chu Chief Minister hnena lehkha theh luin thawm engmah a neih loh laiin Mizoram Lok Ayukta hnena lehkha lut erawh ACB hnenah thla khat chhunga Preliminary Inquiry tia Mizoram Lok Ayukta report theh lut thuai turin a hriattir niin MPYCC chuan a sawi a. Lehkha theh luh atanga thla riat ral hnuah pawh thawm awm lova a la reh chu Congress rai ngaih a tha tawh lo hle a ni an ti a. MPYCC chuan mnf sorkar term hmasa Police Kut phuar tlat kha an la phelh fel lo va, thil dik lo chhui tura din ACB te kut pawh an la phuar tlat tih chu Congress thalai rindan a nih thu an sawi. Horticulture Development Board Vice Chairman Pu F Lalnunmuaia mla chuan Bangkok-a FAO Regional Office for Asia and the Pacific a tlawh a, Mizoramah thei leh thlai thar chhuah tihpun sawngbawl leh hralhna lamah awmze nei zawka hmalak a nih theih nan technical support pe turin a sawm a ni. An inkawmnaah hian Pu F Lalnunmawia chuan Mizoram sawrkar flagship programme SEDP tihlawhtling turin Mizoram sawrkar chuan theihtawp a chhuah mek a. Mizoramah kut hnathawktute thei leh thlai tharchhuah tihpun sawngbawl leh hralhna kawngah awmze nei zawka hmalak a nih theih nan FAO hian technical support Mizoram sawrkar pe tura a sawm bakah Thaw huna tha mamawh a nih thu a sawi a ni. FAO hotute chuan Mizoram atanga sawmna chu lawmawm an tih thu sawiin, India sorkar, Ministry of Agriculture leh FAO India kaltlangin Mizoram mamawh concept paper theilut turin an hrilh a, hun remchang hmasa ah thaw ho theih dan sawi ho leh ni se an ti a ni. Chanchin thar hi All India Radio, Aizawl tanga puan a ni. Nizana Uttar Pradesh, Kannauj district-a Giloi khua a lirthei che sualah mi sawm an thi a, mi 25 inhliam an tuar. National Highway-a truck leh mimal bus an insut avanga chetsualna hi thleng a ni a, lirthei pahnih hi an insut hnuah an kang chhunzawm nghal a ni. Police te chuan ruang sawm an finfiah tawh a. Excise Minister Ram Ranesh Agnihotri chuan he chetsualna hi an chhui zui tur thu leh mawhphurtute hrem ngei a nih tur thu a sawi. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan ni hnih cham turin Kolkata a thleng a, a cham chhungin Old Currency Building-a Exhibition and Art Galleries a hawng dawn a, Millennium Park-a Howrah Bridge-a Rabindra Setu Light and Sound Show a hawng dawn bawk a. Hemi hnu hian Ramkrishna Math and Mission Headquarters-ah Belur Math a tlawh bawk ang. Pu Modi hi West Bengal Chief Minister Mamta Banerjee pawhin a kawm dawn bawk nia thu dawn a ni. Khelo India neih mekah Maharashtra chuan medal 18 laiin hma an hruai a, Uttar Pradesh aiawh Jatin Kumar Kanojia chuan gold pathum a la tawh a, vawiin khan Under 17 Gymnastics ah gold a la leh a. Madhya Pradesh aiawh Vivek Kumar chuan Under 17 Javelin Throw ah gold a la bawk a. Under 17 Long Jump hmeichhia Telangana aiawh Nandini chuan gold a la bawk. Gujarat aiawh Arjun chuan Under 17 Meter sang thum intlansiakah gold laiin Under 21 meter sanga intlansiakah Gujarat aiawh Ajit in gold a la bawk. Maharashtra medal dinhmunah hma hruai mekin gold medal pali telin medal 18 an la a, Tripura in gold pali lain an dawt a, Uttar Pradesh in gold pathum la tawhin pathumna dinhmun an hauh mek bawk. Iran President Hassan Rouhani chuan an ramin Ukraine khualzin thlawhna An kahthlak palh avangin pawi an tih thu a sawi. Twitter-a a thut ah Iranian President Rouhani chuan an sipaiten an chhui chian hnuah mihring tihsual palh avanga Ukraine khualzin thlawhna hi kahthlak a nih thu leh mi pawi sawi lo 76 lai an thi chu pawi an ti tak zet tih a sawi a. Tuna thil thleng chu chhiatna rapthlak leh thil tihsual theihnghilh theih tawh loh tur a nih thu a sawi bawk a. He chetsualna hi an chhui zui thu leh pawi khawihtu chhui chhuaka hrem a nih theih nan hmalak a nih tur thu a sawi bawk. Chanchin thar chher tih tawp nan a tlangpui. Vawiin khan Presbyterian leh Baptist Kohhran ten Missionary Day urhsun takin an hmang a, Presbyterian Kohhran te chuan an Kohhran din tan ni an lawm bawk. National Tobacco Control Programme hnuaiah Serchhip District-a mipuite zuk leh hmuam laka fihlim an pung chho zel. Nizana Uttar Pradesh-a Kannauj District-a Goloi khua-a lirthei chesualah mi sawm an thi. Iran President Hassan Rouhani chuan an ramin Ukraine khualzin thlawhna an kahthlak palh avangin pawi an tih thu a sawi. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni e.